hun min pe ka wangin kalome itan in chung ka tan kan tong traya Pathian ven himna du sakna le malsawm na in tan kan dirania thil hi mom lamin bul ka tran tlang pui thina ma se tuma nom lo wang hian fiam thu hi ka ti tawak lova mitam takin email min lo thonin na chante min lo zo thin ta ka wangin han tile donila Sunday zin ka chu pastor pakhat hian pulpit atangin Pathian thu asoya tlarmalama bi pakhat tui taka mu hil chu azumua athu soide chu an han tiring ta sota atang sot boka ma se soirin pole chu pa chu mutui tel maya asar man chu ti top ta nge a abula thu ne na chan khonga kai tho sak turina nge na chu pa chu nang man ron kai tho mai ta che nang ma wanga mu hilani hi ti na changa wen hin in muthilo nan thei top ka chua dona khale in ti donang o he hi ka bible ani a he hian kan ni ti chu kan ni ani kan nei ti chu kan nei ka ti thei ti chu ka ti thei bokani wen hian Pathian thu zirtir kan ni dona karil ru hi a fi ma ka thinlung hian don son ain pe ya isu mingin ka danglam ngei dona ni ti hi chiang takin ka soyani lalpan malsawm vek chero se wen hian ngaihtuahna thiltithei na chungchang in hena ka soi dona achang hi chon har sana te hi alian ma engma hi tha thei to don lo he virus hian min hne mayang enga tinge chakna reng ka nei lo ti ten kan ngaihtuah enga tinge ma kan son thei lo achan chu kan ngaihtuahna hian kan ngaihtuahna hian kan in ngat lutuka kan ngaihtuahna la chuan hne na te chakna te kan ngaihtuah si lo chaklo na ringot kan ngaihtuah chuan chakna kan nei thei lo wa i ngaihtuahna khan inu na hril tlatani chaklo na te tlom na te ngaihtuah ai chuan ngaihtuahna thiltithei zia hi in ngaihtuah zok angai ani he na hne thei hi kanilo he virus hian ka tum ramadal thei lo he ka na boina te hi ka thon thu top na ni reng lo hne na hi kan ril ruwa in tranani lotlin na te level thar kan kaina turte hi kan ngaihtuahna ain ngatani ente joel he virus hian min ti hlau lo sum chungchang in min ti lunga ya ka fa te ka ngaihtuah in kamang angani itia tiang thil zong hian thil thalo lama akai hruai chia i chakna zong te i tha tho na te i phur na te a hiep zo ani ngaihtuahna thiltithei zia i hriat chuan mak i tingotang min be na hriam cher reng a sot lovang Pathian hian a kut pha ro pui tak chunga mel ma te khoi thei loin min da chutai om chuan i chakna ron tho le chu i hre theiang i tumru na te i hrisel na tenen he hi thil tha ron thleng satlia mai ni lovin i rin na ron thar le ani zok thufing te bung li a chuan thil dang zong ai ni thinlung veng tharo chu muan na lo chuana ni sia i ngaihtuahna khana pui chenge ati chia che ngaihtuahna thiltithei zia hi i ngaihtuem lotlin na te thil tha tak te nge chiat na lam i ngaihtuah thinem kadam thei ngai lowang ka tum hi ka hlen thei ngai lowang ka ngol ve na tang hian ka chuak thei ngai lowang itia khoi kong nge i zo don ti kha nangma du thlan na ni i ngaihtuah lama khan film khurro iril ruwa omang anga khan in ngat su nangma khan thim zong te lungai na te hlauna te ka hun pe reng su chu hoisan la Pathian in tunge ini ati che ngaihtuah zokro i ngaihtuahna chuan i mahuna chuan thil tha renga omlo i hun tha liam to atia chu irin chuan i tumra mi thleng lovang kha ngaihtuahna kha tire la ngaihtuahna thiltithei na chu ngaihtuah tran ro katan thil tha ron thleng don du sakna te hian pho ang main min huala thatna le zangai na ten min zui ani ti in har satnai to chang ni mel mate choni har satna len zia ngot hriat tir chen tuma ileiba po irul thei ngai lowang mai son lowang an tia chutia ngaihtuahna thalo chuan a hne thei che ni chuan inuna po a hne thei che ti arhia i ngaihtuahna chu a in suala i ngaihtuahna chuan engma hi a in thlak ngai don lo ka ti thei to ngang lo ani atia ma se thil thalo min ti chaklo zual tu ngaihtuah ai chuan han her dang lamte ni e ka har sana chu lian ngei mai ma se heng in do na zong atan hian chakna thuam kania engkim ti thei tura thuam kani Pathian in kanuna bula tran to chu a hlen chuak nge yang i phur zolo har sana engma a pelawang che i kong engkima chakna te khongai na te rin na te pe zelang che ma se heng do thu alu tuk ti te chaklo nia in hriat na te theilo nia in hriat na te a hian i om tla chuan heng hian na chim boi chenga i tang mayang i ngaihtuahna kha veng fim khurro he hi lom Israel te chunga po thlen kha Mose kan ram tiam en thlatu mi som pahnia tira ni som lin nuwa mi som lo kirin
Mausia kan ne thei lovang an lian lutuk million tak an ni ne ngai na om lo an tia Pathian chuan chakna lo tiam to an ramani thu po lo hril to ma se an ngaihtuahna kha han ente chak lo na te ne lo na ti thei lo tura in ngai na te lo na te ania en thatu dang pani Joshua le kale pate ro chu thu dang kengin an ron leta ngai thate Moses kan ti thei nge yang ni an lian nge mai ma se ka Pathian hi alian zok ti kan thriani kalila ram chui walangu an ti ta daya heta ril ro khoi deu tu chu Joshua le kale pate khan million tak tak midang som ten an va mu kha an mu ve thova har sana an va ton kha ain ang renga mel mai nang reng an va muwa tlom na ngai tu lovin ngai tu na thil ti theina an thlanga en thatu dang ti ai khan Joshua le kale phi an lian bik lo zirtir nan dong tam bik hek lova an ton to tam bik lo ral thuam pon nga bik hek lo an dang lam nom chun chu an ngai tu na khani en thatu som te thuron ken chuan Israel mi te kem chu a luwa ne hle a kema om mi mak ta duai ni te chuan an hlauta Moses chi pa let le mayang salponi le zok mayang u an ti ta hei hi kan ngai tu na thil ti thei zia lan tir na ne mi som te chuan mi dang zong zong ngai tu na chu an ruai dik lova thalera chuan kum som li chuang an wak vai ta thil thalo ngai tu na wang chuan itum ram chu hlen lo pha reng reng su en thatu som te kong kha I zo anga he na na hi ka ne thei lovang ka tum hi ka hlen thei lovang tu na kan in khung hran na te na kan kal thei lo na te hian ka sum don na hi ati che do ni tia ma se heng hi Pathian tan chuan thil dang lam takani velo ipal tlang thei lo tur I tong don lo Israel te ang chia khan Pathian hian chakna atiam to che Bible a chuan Krista nena min shoi fo tu Pathian hena chuan lom thu om ro se tia achang chau ni lovin eng tik lai point tuna har sa ni thei a eng zong in clear la I mahuna nena te dam na te siam thar le na te niang nar na te zalen na te a om ni e mel ma te chu an lian ani thei ma se kan Pathian hi alian zok he vaira sia chak em ani thei ma se kan Pathian hi achak zok he hi ka nge na cheu Joshua le kale pang khan ngai tu na thil ti thei na kha ngai tua zok ro ka ti thei nge yang kan chak nge do na ni ti kha ngai tua zok ro I boina kha eng anga lian nge ti en lo la I Pathian len zia kha en zok ro tuipui se na then shranga sakai bak nei ka ati chi pa mithia kai thova kha ngar sana kha chu Pathian laka chu na nep lutuk hei le chen hi kal san le mai turin a hruai lo che eng kim ka ti theyang ti irin to chuan kong tika akai hruai ze lang che Bible a chuan mel ma te chu lui pui ang main local ma se Pathian tharau thiang hlim chu an ma ni do tua alo trangang atia he har san hi nang mai ni beilo eng kim dang zong aya chak be pui tu inei thim chu a hui kianga ati dam chia mi thalo te la ka tanga da bo sak che ni he har san min dal tu te hi kapal tlang char char theyang he na na hi ka hneang ka tlak cham na le ka boina tang hian ka chuak don tia ingai tua chuan khovel zong zong siam tu chuan na aron thoka thil mak aron thlen tir thina ni en thatu som te hian a thim laman en tira en thatu pani te ro kha chuan a eng lama thil thlir an en tir thung chu tiang chia chuan ani voina hian za som riat te chuan a thim zong in thil an thliranga za som ni te chuan a eng zong in an thlir thungang za som riat te chuan an har sana chu alen zia ngot an thlir an hlawa idam theidon lo ti ngot an hril chianga itum ram thleng tur chuan kha I pal tlanga nga ya mi te anga I hlau ve kherangai lo I thenom te om dan thalo anga I om ve kherangai lo Pathian chuan Joshua ang kha azong kaleba ang kha azong ani mirin tlak a theilo anga langpo a thei ring tlat tuang kha kan mel ma telen wang maya nualte heng thil hi thlen don chuan ingai tu na kha I ve na ngai ani achan chu thil thalam ai chuan thil thalo lam adar chak zok tlat thit Joshua le kalep te khan kan theyang an ti ma se kha thu ka tu man an lo hrelo mi puin an mel ma telen zia an hriata chak thei ni lova an in hriat khan ramgo mei pui ang main ke ma khan an dar ta ni kha athim zonga ngai tu hi in ti mu thei takani chanchin thalo tin reng te hian min hual vela damlo na tam zia te economy chiat zia te zirbing mi ten thil thleng thei an han puanga thil hian thatlo lama pan zel mai an rin thu te an puanga an thiam lo chu ni ka ti hran lo an nan ti mai ani hriat tir chu in ni ang ma se chu ta thil thalo chu in chia hne tir su
chu ringo chu ngai tua chuan in hlawanga ilung nga yanga ichi ayanga idam kho chuak zo lo mayang ti ngai tua na inayang chu tianga ngai tua na chu thil thalo hlo na le mang an na ti zual tu mayan ni Isaya bung ria ta chuan midang ngai tua na ang khan ngai tua ve ngot su atia he chi te hian phiaran nei an ti thin na zong chu phiaran nei ti ve su an ti po chu ti ve lovin lau ve hek su engma hlau su eng kim ti thei pathian ti lo chu ama I hlau chuan eng dang ma I hlau ngai lo aveng hi mangche vera si hlau ngai lo wa poisa tlak chami hlau ngai lo I ma hun turi hlau ngai lo pathian chu za tlatla aveng hi mangche I mel ma ne sakang chenga dam doina ti theilo atiang I fa chu asiam tha hleang he hian midang ngai tua na ang khera ngai tua ve tru lo ti a hen tirani en thatu som te ang khan ngai tua su mitam jok lawin lungai ma se boy ve lovin kha thanga khan katang don lo chaklo na le tlom na ka ngai tua don lo ngai tua na thil ti thei zia ka ngai tua zokang ka pathian hi lal thu thlenga ala thu reng ti ka ria khovelin min do na hian ka pathian katana om hi achak zok mi makta duai zo zai zinga khan zo su le kale pata chi khan ram ti man thleng thil thleng palani lo an mani chi kha ngai tua na thil ti thei zia hretu an ni a thalo lam ringot ngai tua chuan I tum ram I thleng don lo mani chu ka cycle ka khala ka kongkal than na nia dagar khatvel ka kalani kong chu zol de uveka mase tlang pong lian tak pakhat hi a oma chu tlang alon tur chuan thamana ngai ve hle a mase in soi zo hi ka ngai na ka phur viau zok thin mase kha mini kha chu ka chawlu tu ka jingma taka thawin na ka thoka ka zin na sa ka mutlem boxi chu konga mini som lek kan kal chuan kha tlang alon kha ka hre talu tu ka peilowa chakna ka nei lo ni ka tha ka chuwa peilo ka kal zela a har dan tur zia tele ka kal tlang thei kherang em ti te chu ka ngai tu char chara anu chuan phone call ka donga speaker a chuan ka da ka beta kalin be char chara minute som ni nu vela chuan kalin be zauta ka bai khal chu kan ngai tu chuak le o khalai tlang ponga khan ka kal peilo lu tuk ka tilya mase kanen kul chuan tlang a chuan kalo kal dei to lo ni mi ka biak lai khan kalo tlan chho me ka lo ni a thil dang ka ngai tua a har dan turte ka thei karin lo thu te chu thei ngil magin boina nei mi lovin kalo kal tlang ani chu ka ke po kham lo ka tho po la cham mi lo ka chawna po re a ka kal chho lai po kalo hre to lo ka ngai tua veng zat nge ka thei lowang ti hi kalo ing hril thin ina hian thakhat omin no pang te hi ka zir ti reng thei lowang kan ha tho na mi dik lo te hi ka hron pe to lo ka hre se lo na te hi kan he thei lowang a har don lu tuk he ting har sat na le chak lo na te hian min ti hlau em em a ma se thu dik chu heng zong zong ma chon tur hian thuam in ni eng kim ma chon turin chak na i nei pathian in a siam che khan I tum ram hlen tura I ma mo chu nang ma khana da vek tuna chu ni thei lo thu te I lo tin lo thu te kha in hril to su khang khan I chak na ti chem mai ani kha tlang kha I thlen hun chuan ka hria chuang khan I hre chuak venga irin ai khan alo ol ti hriang I nei ti poi hriat lo chak na I ron neyang I ma mo huna tak pathian khongai na I donganga I ti thei po irin lo kha I ti thei don ani heta kan soi tumber chu iril ruwa chaklo na om kha in ne tir su jing tini tho hian chak tharingai ingai tuna kha adik lama chia kal tiro wen hin ni thata kani don ka ma thi lo thleng eng po kapal tlang thei ka chakani kain ring to kani pathian in min ria angel ten min om puyani kamahun turi awa hu phur om tak em ti in ni tin bultran la ngai tuna thalo mai mai kha in ti boy tir su om se nein ngai tuaro I tho vele I ngai tua na khan boina I nga lutuk I chaw lutuk ti te I har san na kha I pal tlang thei lowang ti te le voin hian eng thil tha ma thleng lowang ti te kha I lal tir tlat chuan eng thil tha mai tong lowang I phone I check ma te I email ma te khom dani en ma te khan ngai tua na thil ti thei zia kha han ngai tua ma sa jok la a eng zonga thil thlir te eng kim ka ti theyang ti ngai tua na kha samza som ni panga chuan ama nena in rem te chunga chuan pathian that dan tur zia asoya pathian en in remin inom theia in rem lovin inom thei bok in rem in om thei dan tur chu chak na te in rin tok na te rin na te ingai tuina ni kadam lovang ka depression hi
he anxiety hi he ka dik na te ti vel ringot ingai tua chuan van doi thlak takin Pathian nen in rem thei lovang Bible a Pathian hian ka hlau kalung oilo ka mel ma ten min hne don ti asoi I hrengai lovang Pathian chuan Thiltithei ka ni ka soya aron om mai vana te khian arsi ka da ati zok Mose khan Pathian hena a hminga zota kei chu kei ka ni kei hi engkim ka ni chakna ka ni damna ka ni himna ka ni engkim nei tu ka ni alo ti Pathian in engom ro se ti chuan second khat lega mel nuai khat singriat sang ruka chakin aron om mai tuthlung lui khan vantir ko pakhat chuan Israel te mel ma mi nuai khat singriat sanga alo thatani kha Pathian ne na in rem tur chuan tlak cham na te chaklo na te lo na te ngai tua lovin huai sen takin ngai tua zok ro za ngai na te dam na te ngai tua zok ro nie itum pui te chu an lo lian zokin an chak zok thei ma se Pathian soi chau ngai tharo in mel ma nang mani be tu te chu Lalpa'n ati tlom sak chewa a be tur chawin kong sira an lo lu tanga kong sira an tlan chiang ati ingai tu na chuan idam ngai lovang ati huna Pathian en in remin om tumro lalpa kalome risel na min pe ka wangin kam huna po min venzel do na wangin kalome ti zogro ingai tu na he virus hian kum tu na ka sum lak lu na tur ti chedoni ti a pom top la akum le ngakro lalpa kalome sum ringot hi ka in nga na ni lo nang ma hi ka in nga nai ni thalera po lui ka sia mangi ti a I hau sak na chuan kamamo zong zong apu shudon sia fa ka nei theilowang mithiam te pora nei theilowang min ti ti ni ngai tua ma se mi hring ti theilo hi Pathian in ati thei ani nang chuan me chaching po fanau nei nu hlim taka ka sia mangi ti sia chuwang chuan Lalpa kalome fa min nei tir do na wangin Pathian na in rem tur chuan I chungchang thu engtin nge asoi ngai tuaro ingai dan ni lovin mithiam te soi ni lovin mun Hripui bera om Pathian soi chia ngai tuaro Bible chuan tu thu soi nge irin don ati en thatu mi som te soi a thalo lami ti theilo turle a har zia soi tu nge Joshua le kale pate thu soi kha I thei zia hril tu zok che kha kapain Pathian rong bola tran dona kepo pastor ni ka duwa ma se ka ngai tu na chuan ka ti theilowang ka tling tok lo training ka nei box si lo ka ngoi choi si ka tia ma se khang kha lowin ne tiri lang chuan ka tumram hi ka thleng lovang hei wang hi lom Bible a po ingai tu na kha veng phim khurro ati min lo hril lok vekani ingai tu na khan inun a hril thui em ani ka ngai tu na lo om chu lo na tele a thalo lam hlir ani tu na ti tura ka ti cheu hi ka ti a ka ngai tu na an ron om wang mai khan covering lova ka ring lova thu dik emo ka ti heklo ka pai bowa Pathian ka in rem pui da ya Pathian nen chuan engkim ka ti thei ani Pathian a chuan ka chakani tu nang hun paltlang tur hian kalo piang ani lalpa thuama ti chaka riak thi ka ni awangin kalo me ka ti ka ngai to na chuan Joel tu man an ngai thadon lo che soi tur poi nei lo watia chung do chu ring lovin lalpa kalo me idu sakna wangin ka ding chhuak ani mi te hian min pomanga mi te hi ka hi pang ka tia Pathian en in rem lovin ngai tu na Thiltithei na kha lo hre lo ilang chuan tu na hian heta hian ka om lovang Adam le Evite kha eden huana an om lai khan Pathian in elo tur ati kha an eya an tlan chia an birwa Pathian chu ron kalin Adam khongei omatia Adam khan saruakin kan oma kan birwa ni lo tia Pathian chuan Adam tuin nge ruakin ni om ti hril che atia Pathian khan mel maten an lo biat ti a hriani chutiang che chuan Pathian chuan tunge tling tok lo ti che tunge ti sual na sal tuk ti che tunge chung ko thalo taka tanga lo kal ti che a I lo tling lo wang ti che ati khang zong zong kha thu dik lo ani chung chung ai tu lovin Pathian en inin re manga yani ingai tu na chuan minaran ve mai ni that nai nei lo in tianga ma se chu ngai tu na thalo chu pai bowin ngai tu na Thiltithei na kha ngai tu a zok ro lo om tak le mak taka siam ka ni Pathian ku chuak Hripui tak ka ni lal thi sen kai ka ni du sak na lal khum khum tir ka ni riat reng ka ni ang Pathian en inin rem chuan tu ma khar theilo kong ka a hon sakang che nang ma chia ikal theilo na hmuna akal puyang che ingai tu na chuan thilipal tlang hnem to I hmanga I chana I sum do na po a hlo tling lo I thian ten an kal san che a
Imahuna engma lawatia. Khang dot kha oisu. Lalpa chebera po athat na lai min mu tira wangin kalometila. Kanat na tura thil lo thleng po kata na thil thatura I chan tira. Pathian in rem chuan tu na thil thalo thleng aya hian that na ina rul le tangche. Isaya chuan in mol pho aya ale ni in muanga ti. Ka hun tha zong te aliam to ti ai chuan lalpa kalome. Ale ni mal min som do na wangin. Ka hun kal to ain ka hun local tur hi athat zok do na wangin kalome ti zok ro. Bible a chuan mi pakhat. Mefi boseta oma lal sola tupa. Davida chian traber Jonathan fa pa ni. Mefi boseta chu lal chung kwa lo piang. Lal lakhum mai turani. Mase kum nga ni na pule apa te chu indo na tha an nia. Chu wang chuan an chia hlo chuan an mel ma ten an ron be mai hlawa wangin atlan bo pui ta. Aman molu tu ka wang chuan Mefi boseta chu thlau ta. A ke pahnia ti tlia ka. Ke bai kum khuwa ni pha ta. Achang chuan ita na mi poi mo tak pona thlau thei che. He ompui nula hian chan atum na lama athlau palani. Kumaliama Mefi boseta chu wak vain lodebar khopuya cheng ta. Chuti hun lai chuan ram re thei beran ni. Lodebar om zia chu ram ro tak rin na reng nei lo ti na ni. Thla chi na tur po om lova. Nu chon ram ang mai ani. Heta hian Mefi boseta hi lal tu pa ni. Athisen chu lal thisen na luan ani a. Ma se mir thei chen na a chenga. Dam kho chuwa tumin a beive ram shramani. Ni kha chu Davida hian a thian Jonathan a chungchanga ngai tua. Ami tin he na chu na chungte tui motal daman lo mem ti angai vena. Antan ti thei anei mial ta kina tia. Davida sipaite chuan lodebar mira thei te omna chu an zong tran ta. Chu da chuan Mefi boseta chu an muta. Pui tling alo ni to. Lalina chuan an hruai let le ngai ani. Mefi boseta chuan a hlo ngei karing. Achan chu lal sola thil ti kha athung rul ngei a rin wang ani. Lal sola khan Davida kha tha atum thin tlatani. Ma se Davida chu arin ang alo ni haulo. Achunga alo tha em ema. Tuna tang chuan lal ina kabula I chengang. Zantin ka do kana zanri ikilanga. Ipulal sola minga ram zong hi ka pevekang chetia. Mefi boseta chuan makati em ema. Thil thleng chua oi theilova. Ma se chandan khan khang kum zong alo debara alo chen chan kha min en tirani. Davida eng wange ke ui thi ang mai laka hian I that em ati. Angai tu na khain lo hriam chaklo na tlom na malsawm phulo mi te thlau thak ti Ngaihtuahna ne ni. Ka Ngaihtuah Mefi boseta ang hi kanjinga hian engzat tak omang ma. Lal ro pui ber fanu le fa pa te kan ni. Lal thisen kai kan ni. Singnu na hian dam kho chuak tura ruat kan ni. Ma se tui mo in min thlau thak wang te. Thil dik lo kan pal tlang te. Lung oi lo na le dik lo na te. Buena kan in thlen wang te hian lodebara kan chenga. Malsawm don po kan phu ve in kan in hrelowa. Kan suang tu na te thlen dik ve kan ring ngai lo. Khawi thi Ngaihtuahna ang kha ban san turin kan fui tiang cheu. Ichunga thil thleng engma khan itum ram thleng turin adal theilo che. Iti sual eng po kha Pathian zangai na aina lian reng lo. Thili lo ti suala. Ilo hlo tling lo to ni mai thei. Ma se kha khan itan Pathian rem ruat na chu adal lo. Ilo ti ve tur chu ti la. Ngaihtuahna thalo. Theilo na te, tlom na te. In ngai hniam na te ban sanin. Chak na chu Ngaihtuah zok ro. Du sak na te, niang nar na te kha. In ti pau khau la. Kun lawa hoi sangin. Ini na le tu ta nge ini kha shereng ro. Lal ro pui ber fa ini. Ani nen chuan in rem la. Davida min ten lodebar an fang ang khan. Vena hian Pathian hian anga event che ni. Thil thar ka ti don. Thil thalo lo thleng to zong a chuan ka rul let don che. Kong ka thar ka honganga. Thil har sa te ka ti ol samang. Pathian thana wang hian ila lom don ani. Ingai tu na kha veng thaturin ka du che. Iril ru ipek na pianga khan nang ma po iom thina. Ingai tu na khan inun a hruai ani. Ingai tu na khai du zong ani em. Chaklo na, tlom na. Ka ti thei lawang ti te ingai tu em. Ngai tu na thil ti thei zia chu ingai tu a zok. Ka ti thei ani. Ka indo na hi Lalpa'n min bei sakani. Kamahuna hian thil tha lo thleng don. En thatu som te ang khan isu. Mi za som riat te hi chuan thil thalo laman Ngaihtuah thin. Chu ho zinga chuan in telani chuan ron chuak ro. Josu ang khani ro. Kalepa ang kha. Ti chuan ne tu ril ru lo pu to ro. He hi ti ni chuan Pathian in antana ti ang khani tum ram chu thlen pui ve nge yang che ti karingin ka chiang ani. Inuna Pathian ron lang chu I muang. Mefi boseta ang khani chan zong kha Pathian in a pelet le ang cheu. Hrisel na, sum le pai.
isuang to na te khan a zonina ron zong don che isuang mingini pomani chuan a me ni pethem inuna isu lal berani theinan hun tha pek che duwa karolin ilo tong trai thengem ti hian tiro lalpa isu ka sual na te wangin ka in chira ka thin lunga hian lo omla kalal le ka chandam tuwa ka poma che kha tong trai na toy te ang khan ilo tong trai ve ni chuan ipiang tharani nge kan ring irin na jin kong thar tura khan thuron I du ni chuan screen na number a hian message ron thon la bible rin san biak in tha tak zom la pathian lo da ma saber turin ka fuya che